pasal tha sat liana then som ni le pakuana ziak tu zawa namte lan le upa te zaw do ti chuan an sarwal be nia thir deng le tlangau pa che dan chu soin an nui haka lal chuan pai dai kha ti chi to mang silova khati khanan zon chiam don ti hriala chu kaip te puya khan ka ak dayang mole tina nui kur mai he mi ta pahni zet hi chuan akhopum hian min ti lim thina ni ti pa chuan an hlim pui zia te chu an soinak naka an bu po tuna chuan a him viau to thu le mei thai le thok mo chung kuat lem chu khai chu an ngai tur thu te an soya upa vom nu ka chuan phur thum thewa kan chun sak chuan an kham chu ni mai ka van ring em pudo thanga te ti lo ku chu kan bu that ku mani ngei maya phur thum phur liang den chu kan buai phain ka ring lo kan valu pa te hi amuna mutu nia an ni hero ni la kei ni ho ai ngot chuan an chiang o masin le an ti chuan midang po chuan pomtlang takin an lo tui ni cleara chuti line sat liana te po bu seng turain buat sain mi tlem lai tin puma chuan niara le pasal tha zakhai nen valu pa te pahni nen chuan fawa hriam tir turin an kaya thir deng chuan nu thloi choi fawa le hreivel chu phur zet thian alo tuai saka pakhat la lo thu thadu vak lovin alo lang var chho hai mai sia midang lo lu thoma hriat chuan apuan chun pot rem sotin oi kan pasal tharwal howan lo lut khup mai in van hlau om ve mole min ruk bote in tum ngotange ka du mi alonia tialo nui arin pasal tha zakhai chuan kan choi mel thai ni mo khoi nge apang tilum chimpha khian kan thu teang zan lama lalmual pathloi min mai kan ven luata kan rim ngam ve box si lova tin choi bul se ta chuan thun munan rema valupa kewa chuan mani po thing phur puya ka wa som teang katia ma se anni ko chualam pana nui ar chunga in chom ka hmuwa loin rol na chia ka ngai talawani lo ti ve in choi chuan oi he mi te sual zia hi kawi no nei huna tu man miron dil to mi su in suale mai buangi phei ku chuan nowanga theite mai ni o kapui chuwa ve don hau lo chewani a lo ti hlaka chuta thir deng chuan khale nu thloi du om ka zawania a hriam viawa phim kurang che ron ti hlukin choi chuan kalom lu tuke par khu minu om lo huna kan soi fel mai don nia tianui ar chung chuana chuak ta sarwal chu chuak lo ngat se zong kumin chu kan kum that kumani veinen ma se heti chung po hian kan langa fe tura chuan ka ngai valupa chuan an ti charin pasal tha zakhai chuan nia ati laman chuak zau man kha apoi e maya ma se kan in veng ping man hlawa kan chhelu tuk lo tura ka ngai lo ti ve bokin thir deng chuan kan thu dang lai chuan khualin kai le don huna min hroi ve to kan khonu thloi ho lain min hre chiang sia karim ve ngam bok si lo ati lai chuan pona anupui apon pui pho hlabri dup chuan sa thiau ngoi mai ro sarwalan be ni ma po khan thing lu kham put chuan lamin nu thloi khu mi thingi phur pui ni lom ni ka hrelo moi ti nge o itlang wal laia nula suali hra jiala tlang hriatania engtin ngein omang ti karing thiam vek ron ti hlakin valu pahnola chu nui phu huk mai tu main sum thei om talo chu an nui chuak ta hoka bia ki chuan kapa bu seng na ka kal ve don ania nikum kan bu seng na khan ka kal thei to lova bu seng na kal ve hi ka chak na rei to lu tu tin afa pamu tho ril tram cho tur chu akhor raka ngoite i ha lu tu kang i te lo ponen seng zo don thova eng mai ti thiam om si lo mi che veli ti buai mai long mo le lal chuan alo ti dam duaya ka thiam lo wang reng chuan alom ka kal ve nga ya nang po iram chu zia tho kha alo ti khau maya
lal chuan ngoi vungin inu hianin nial dan tur hi azir tir thin changa ni tinan nui huka lal nu vai lo pho chocolate me ron lu chuan an thu chu ron hremana oi chemte ipa hi chu vuak dot mai hi ka chak thina nia enga mo hleka hian mi hi mertel zi mai le ngal kanulat lai chuan mo kan vok cha chum min suan sak man lo lau reng hian a phe buaya kanu vok cha chum suan sak man lo lau reng hian a phe buaya tlangwal felber niom tak hian kanu hi nem duai hian a bia kan thingpur te kha mi hi an duat thei khopa tuna ni se kam chetle unan min mang ta fo mai le ngal in thlanga chu san vekila ama chau hianom tirila thang lauti hlakin lalpa soitu hrelo chu a hoi vual to maya ral ne lura chotlang khel chu an en vungin anui suk mai tlailama chuan sat lian ate chu pasal tha zakhai te lei ka puya chuan ti phung leng soin an rinak naka valupa hnola chuan a puan chu a khu pa suin ban ngenga thut on ar pa chuan naktuk chau bu seng main hun ol kan nei ta bu seng sa turbin in sem dar deuin iram wak tengu aron ti chuan an phur tlang boka an thum ngal hak mai an hual na te chuan soinak naka chutian ti mol lai chuan kot chualam hoi hian niara chuan ngoi reng hian a vai bel chu lo pak mola eng chui en nimo sat lian chuan an ti supin kot chualam chuan thlek vea midang po chuan kot chualam chu thlir ve ngalin tlangwal pahnih hi man mo zet hian anon kal hloka silai hnung puak ve in lalin chun pana sat lian chuan khoi nge kan chho ve ngal mai don em ni thuman mo thla ke ngan ang tlat mai tin lalin lama chuan an chho ta hloka chung tlangwal te chun porin mut mu pon mu meu lo ti an min menga chuan a chianga chole tui po an kham khopan mu lo ti chiang reng mai lalin an lu hnu lok chuan lut ve ngalin an mi khol te chuan thun mun an lo rem meka an mel en reng chuan an chau ti hi hriata bia ki zu fang ron chop po chu za po don lo chuan an ho bor mai chu ta lal chuan han ha dam ula in thuron sin lu chu muang marin kan ngai thlang chu alo ti dam thlupa zu fang an ho bor nu chuan tho han la halin akum bi tam zok nielang chuan lalpa keini hi lalsang ki makhua beltlang khuwa kan nia kan lal tirin nimin pia khan kan khuwa tanga man mo takaron chuak kan ni tinan chol data tuna hian dalung lal u naw chuan an sangoi zon pui khuwa khothum punin in khuwa noi chimit turin aron chuak mek toin karinga keini po miron som ngeya amai ro chu kan lal putar khan thiam devina lo nara chuta kan lal chuan tlang ka thu tran tir hian tuna na thial zol lal ngur khu ma pa nen hian aral kan nor dun towa chuwang chuan tuna po hian kan khuwa hi chuan na thial zol hi kan pui tura ka ngai ati mia maya dalung horon chu hun chu an nai to nen man moin miron tirani khonga point fin khom se lo zam su se kan tlang walte pasal tha ten ron ho dona chu chui no hril don nia tin min chani ti chuan ke ni hi chun le zan po cholovin kanon kal tangat mai ni e an ti chuan lalin chung chu re ngal rui mai chuta lal chuan ro pui kan rela ngai ni chu kan kim khat viau na pasal tha lai ora hi lai ora pa nang zuklam mai te chemte inu nen khan hei kan khwal wal te hi choi lo sia mula chachum ngak chi pon ni to lo hi mual ki lina kal ula sanghal san me furang chu khon khom sak mai ula thange han ti zungin bia ke tenu fa le tlangau po chu an chuak ngala chu ta lal chuan an chunga kan zangai nan hredu hau lo maya min basangam ve hrim nge ni tun tum chu zangai na kan lan tir bik lawang lalthi sen kailu la hre tur chuan hriam choi ve lo mai tur
kan zuwa mi nek turin ai tamanin hor khom le zel don ani chuan enge moza kan ngai reng hi tul na le kan khua le kan mi te him nan an lal te nen lam kan chimi bar mai turani tin alung oilo mit meng chu anelom lo khop mai pasal tha lai ka pa lo thlen chuan lal chuan an khual walte thu chu alo hril non lea tuna hian ni ni or bak in buat saina hun kan nei to lo ania ral rel chu kan pasal tha te le valupa te ku tom sela alo tui niro chu kan lo tum veng chu tin pasal tha te chu an mela pasal tha lai ka pa chunga an mit chu futa thap mai ani po chuan an ngai chang ani ti hriain kan u naw khua sailung le changzol kan pun mai don em ni keini chau chuan chuti za chu kan dang hne don lova chu kan pom tlan chuan tlangwal pahnih tuna hian tlan ngal sela chu a poimo ma sain ka hria tin lal le upa te chu an ena midang chuan nia inti dan khani mai an lo ti clear ta ka chuan lal chuan ani chuan tlangwal ngal chak deuh tur pahnih kha lai orapa nang han lam le lok mai te han tin valupa no la chuan lai thianga te thian ho kha deng phungi te thing khon bula deng phungi le zar kuang omin an thut kha lai thianga le dai dara khan ko to a lo tia tlang au po chuang halin an mi khual te chu an tram tong khong to boka sanghal tui hang ho bri hrui pa chuan biang pong trol khopin cho chuan bara reilo tia lai thianga te ho po chu lal ina ron lutin lal chuan thukal dan chu lo hrila tuna chuang hal mai tura lo tin thian pakhat ve soma an kalna lam tur chu in sem turin an tia an ni po man mo tak chuan in siam turin an chuak ta chuta lal chuan khaile han soi zom le teule tina vai bel chu an paktal tala pasal tha lai ka pa chuan silai lo kan mo hnem dona voina a thei ang kan la kho manga upavam hnu ka le apol ten naktu lama loden bel se kan thir lum nei ang te puma daila silai mu po hi siam bel nual kan ngayang kot chualam le chimlam khana lungsa buak le mau fei atam theyang ber kan che kanga tui khurmu lama po chutiang bokin kan che ta ngayang mei chia le thing noi fom chena kan tho chu ngai dona kho hung na le ral ven bu kero thoma la ngai love voina tanga kan che ta ngai don ta ni kan u naw te chuan aron thlen huna miron pui thei thowa chumi ma chu thei to patran kan lo la ka ngai han ti charin pasal tha za khai chuan ngalhem kam turin pathen khat poliam sela nitlawan vuai kan kam ngat ani chuan chu kan ha dam pui viawang khoi engemaw zat in thurwal dang tur kan nia tui khurmual le chim khan lama atam theng ber kam ni ro se kot chuala mero chu kan u naw te lo thlen huna kan kam chau don nia alo ti ve lea sadli na chuan chim khan lam aron kaina tur khi di le luang hmun ania mel malam ten ron lu kima hal chil turin tlangwal panga velin sem dar sela chu chuan kongro chu su ve khopang ram kan zom chiam laom la ni lova alo ti vea an pasal tha te thu chu han bel le pai turan hre hau lo maya chuta lal chuan lai orapa mi pui zong an khom ro le ram lama chuak te chu an lo ho huna kanin hril mai don nia tin tlang au po chu chuak ta ngalhem kam chu ka thiamalom keiman ka hovange tian nui hakin engemaw soi chuan an ti zui naka an khual valte po cho ten han bar ta ka chuan an har mel ve ta dewa atul na lama che tur chuan an lo in siam rem ve sata mi pui pung kho manon rik nak ta ka chuan lal chuan khoi nge kan kim khat to nia nge chin hrila kan chet vat hi ngai ni tia tho chuang halin midang po chuan an zui ve a mi puin lal le upa te ba ka an pasal tha le valupa te lu ka ron ding an hmu chuan
thu poimo tak a omani chun ring nga la lal chuan an khual walte thu chuan soizar zarin mi pui chun thum hak mai chuta lal vek chuan beltlang lampui tura anon chua ve mek thu le sailung le changzo lampo lamkalan tir thu te a soya tuna changan chen nga la ngai thu le a me pa in a tu ma in thla da thenom lo thu te thing noi fom ru la changa dai nai la wak pe chena an che ta ngai thu te an soidap dapa kan valu pa ten kan na turan sem sela ti chuan kan chenghal don nia kan khota na thok tu le kan khuwa kan nu le pa kan nu pui fanau kan u le nau te ta na be tur kan ni ti kha kan shereng don nia tin athu chu khara valu pa te chuan an na tur chuan semzung zungin tu ma phun noi lo chuan mani se muala an liam ta sunga nau pang ho chuan engma hrethiam kil kel ve hek lo le phur tak chuan anin koi zor thunga pasal thale valu pa te chuin sem darin remruat pa chuan ama hruai tuan tanga lalpo ngalhem kam nalama chuan aliam ve lu mai khon bolu pa thathum deuh to te chuan tlangwalo mau put khom sa chu zolbuk tuala kumbi tam to deuh ho nen chuan mau feya an lo siama upavom nu ka le pathloi rual khat chu silai lo deng turin an loin buat sai ve nak boka sat lina le nira chuan lungsa buak lam lo buai puin mei chia le no pang nen tlangwal tlem hovin an lo buai ve nak mai tlangwal tam zok chu mau le thing tuai sa tin an liam ve thunga chuta lo chuan kathang kam pal per zeu to chu an ngal ru sop nge turani khau treng trongin kan kamange tina nui huk reng maya midang po chuan pani hem kop thei turin kan kamange tin munrem dewa chuan seideu dewa ngal hem chu kamin thing sui zum tong chen te chu an phuar beta naurul zan ria kilun vela chuan manin lampan sangin atuk lama chun zom turin an na chun kal sana zan lama nularim na lama po ti dang chuan hmuna lu hlei thei meu lawani an ral ep tu le an u nau te chu eng tik nge lon thlen don ti te chu anin rin siak naka eng dang ma soi thei lovin ra lo lian tu le an dan tur te chu an soi khom nak reng mai leng hon ara khuan tak chia chuan tlangwal ho chuan zolbuk lam pan ve ngalin ral veng tur te chu an ral ve na mun tur an pan boka zanlai ar khuan ma devin sailung lam chu an pasal tha kei ka pahovin anon thleng vea mi puiti buen hlo wangin zanria bar sain khuwa chun ron kaya zolbuk lam chu pan ngalin an pasal tha le sa lian te ho chu valu pa tenen lalin lama chuan an kaya lau chuan a lo lom thiam khop mai pasal tha kei ka pachuan tlangwal somriat vel nen karon chuaka an ti chuan an thlamuang huai mai ole in chawin naktu lam na tam boka mu mai la thange alo ti chuan sa lian te chu zolbuk lam panin an chuak le ta vartina tang chuan mani nalama chuan an liam le sung mai an u nau te non thleng to boka kil tina an na po so tana tlangwal rual the tho mi somriat zet maina aron chet puita ka chuan an na chu ko duak mai mau sa le lungsa buak siam chu an tuma naupang le nu ho chu olin midang zong chu an na chuan an buai zoma pathloi rual khat chuan lal se tuai chu phetin har mei chu no khuk ve vut mai nu ho chuan am taka cholo chumin an khual te sheranin bu fain thak am viau hlom mai zan rel hun lai vel chuan changzo lampon ron thlenga an pasal tha pahni le valupa dar bila chuan ron hovin anin mukhom chu an hlim tak zetani ral nora lawin zui thang to khan ni boka ain kom ngei deuh te phei chu anin zui chot to maya tuna chuan khothum zet in finan ni ta boka ari khianan ri hel to mai ni
thlenin po buai pui ngai lo chuan an lo pot dar ngal deuh veka a then chu thlenin in ti nei sa takin an du na chuan an loi boka la le upa te khomi pui po an thla muang suai mai mualkil in lian deuh pali chu riak chuakin mikhwal ria nan chuan an hmanga an hnan zo khat to boka nula in chuang kai nakin an hma chuan nge thleng don ti reng ngai tu lo chuan nula in tin maya chuan an thoma tha hle hloma nu thloi khu mi le choi po an to thar le ta deuh ti hriat tak hian an nui ring le hle to mai choi phei chuan in leng te zinga changjol tangwal pahni zolbu kai hlim or ti hriat tak te chu chua tum lo tak hian apuan bi lo siam that khum zau reng maya leng hon ar khuan ma deuh chuan bel tlangwal te ron thleng ve le bokin pasal tha rang ku nga le valupa sang tu alan an tlangwal somnga tha anon hova an lam kalten zan lai vela anon thlenan rina wangin fatu ho chuan ei tur chu an lo dalum sak boka an lo la nga kani ma se an rin ai taka ron thlen ma wang chuan an lom viau mai lal chu luka tang chuan ron chukin a lom zia le a thlamuan thlak zia te a ron soi ve luama sad lian ale pasal tha zakhai chuan lo dong songin fatu ho ei siam chuan pui ngal bor mai pasal tha ho chu in kop ngal chotin an ti po rual phiana chon bar zo chuan an riana tur te in ko muin tlangwal te chuan mutha dama tha pasal tha te chuan mutha dama thae an ti wangin mutur chuan anin sing sata pasal tha le valupa te ralven buk tlo po ron kai nakin tlangwal ho an ti fel nu chuan pasal tha le valupa te chu pasal tha zakhai te le kapuya chuan an thu khoma vai bel pak pa chuan an phun bal mai sadli na chu anau pang berani boka thu zai han cha masak in thlashungin midang ngai chang chuan a vai bel pak tala chutianga engemon soinak nang nu chuan sadli na chuan naktu zan lam hian kan mel ma te chu an lo lang to tura ka ngaya chun lama kan u nau te hian an chan khan tu theu an bi fia ve ngain ka ria engemaw thula ramchin hriat ve dewa thu lo mo tuk chuan ei khama kan chan khan tur te pasal tha ten min sem dar sela maniom na tur theu hi kan bi chianganga chu kan sot pui karing chonulama chon chol ha damin tlem tal chin kan tumanga mut kham lowaral nor ai chuan kan tha khau dewange chonulama tang chuan tuma pon chuak to lovila nu naw le no pang te ro chu an dan pa nga in hun mang sela tlangwal ho chu tuma pona cholo turani a chan po kan mel ma te hian kan khua hi aron bin karinga thlamuang taka om angin min ngai se ti chuan min zuam viau mai sela keinin fim kurnan tlak cham line kan norlet nek mayang chule an ti sap chuan midang chuan sad liana ngai tua kim lutuk chu mak tin an thlek thap mai atuk thonei ma chuan lalmuala tlangwal araldo tur zong te chun kal khoma pasal tha lai ka pale pasal tha zakhai chuan an chan khan tur te loruatin tlangwal ho chu anin sem dara valupa ke vale khotual pa aral nor thei zong te chuan lalin an lo venganga chim khana pasal tha ke sa tale pasal tha saimanan tlangwal somruk an ho thungang tuikhur muala pasal tha rang kungale pasal tha lai ka pan tlangwal somruk vel bok an din puyanga kot chu alama sa lian ta thian dun le valupa dar bilan tlangwal somriat velan ho thungang abak zong chu valupa nolan pui ngai piang pui thei turin bengalo chit puyanga mihring in chan ai chuan in ko kual zung mai ni se tinan rela tlangwal an then dar nu chuan tuk shonei turin an hodar ta sunga pasal tha saimana chuan kan chan khan tur te chu achin hredawin min bi puiula thange kan thang chu pa nge angai tuna kan pha lo thina ni khoi nge laipong thebur khopin niranu bain hopila ti chuan kan har dewange ati ta ka chuan an ni po an trin ve ngala
tuk thuanei khama zolbu ko ta in mukhom le turin anin cha hloma chumini chu chomalam chu dai ru tin an kual thua ka chonulama chun mu cholin zanria kil dona chuna malte tein an riana tang chuan an thlenin theu chu an thuam pham kim nen an pan zau zawa lenglen ar khuana ko chu alama tang tur ti lo chuan an tan mun tur chu an pan to donani ko chu alamero chu khoron birom takin ti thua lenghon ar khuan thleng chuan atuama an la che chuak lova chumi zan zet zong naupang pon to te po mol tu no mani che kang chu an tha chu azalo ti hriat reng maya engemaw chen chu han rive nakin tlangwal ho po ring tak chuan anan nui lui chiama then khat chu lo zai rutin nula te po phur lo zet chuan an nui luya chumi zana nui zet zong an hlim lo ber tumani hial ome bia ki chuan tai te pa phim khurang cheo ke zong hetia hun man reng mai hi kawan ning to tak em eng tika tak in do te reng mo tin sat liana chu mit tuitling pam chung hian lo ena sat liana chuan lungai su are trep tonia min tai reng le min nek reng te hi zanina kan tu dol vekang ti chuan an re zui main karing lo zam lo la kan pasal tha le tlangwal huai sen tak te zara ne na kan chang le tura ka ngai tin asilai le ipte pui chu lain zolbuk lampan chuan akalta kholai chu re thuap to mai ran po hun rap thlak takan tong mek ti chu anin hrewe nge ni thom chu reng om lo chuan an bok hle hloma sat lian an bo bela bo liam chu pasal tha ke sa da chuan lo beluamin ka kumbi hi la tam lu tuk bik lawasin le aha dam lai hanin da ngot mai chu lo ti charin sat lian a chuan ngoi te buaile in dai lo zeta in tlan kual zek po ngai mai thainia a lo tia chuta asilai chu en dikin silai lo chu ka khat lek chuan mau thea ko zung chalchen leka tana chuan a bun chuaka pa ho le tlangwal then khat om ve te po chuan an chem puile fei chu ta reu chuan an lo nul ve nak mai lengho ara khuan chia ta ka chuan sat lian te po an chan khan tu lama chuan thom dim le phim khur tak chuan an liam ta nira chuan ma hruain sat lian chuan nuron dala an chan khan tura chuan in rem ngal sokin an mau fei chop sa te chu man mai thei tur chuan an siam rema anin pei fel nu chuan thom nei lo le beng chikar chungin an thungoi ta thap mai chuti lai chuan ngalim lui kama da lung pasal tha chuan ole hei kan nau te khabi chuan an khuan muan thu le ral ven buk pom ma se ral veng anom lo thu anon soya ol sam takin kan chimi thei mai karing tu ma khan zangai nalan ti lo turani nu nau lu la hre tur chuan helai hian mi lo ngak mai ro tin tlang walo chuan en kual dana atuama zam mel punom bik lo khaile kan walu pa te khan man hroi ula kan in then dar na tura khan kan kal na tur lam mi lo ko mu sela ti chuan pasal tha ten ma kan hroi to don nia tu man mei chia po zo lo tur ka ti kha in thareng don nia antile chara walu pa te chuan ma hruain tu man an thom an hredon lo tin hriain thom po dim lem lo chuan mei cher thup tak chungin an chuaka an rala ke ro da khoma in sem le tur chuan thunin cha sa tlangwal upon phurin an lalfanu thlenga sala kai tum theu chuan phur takin kalan siama an lalfanu mai ba ka an nula mel tha te sala kai tum theu chuan phur takin kalan siama an ma chuan engin nge lo muak don tin hra si lo pasal tha don tiala chuan hei an lal nu mel that ziale nula tam takin an tluk lo zia hi an soi choka chu lalin ka lu ruala ka zon masak ber tur poni nui deuh thu chung chuan an tia chuti lai chuan kho chung lampo tuma mu hil thenom lo naupang ho mang chetakan mu hil ti lo chu
ni kho re chin te chu mut mu tua then om meu lova lau chuan chemi thlapang reng su ipa te kan va pui po khan kho thum chau kan nia kan lo dan hne mai kha tuna phei chuan kholi ngot kan tang rual ania kan tran rual na le lung rual na wang hian min hne tur chuan kho som chuang an ni nga yang chu aron huang tau viu ta ni le ipa hian milu ka khai le rep mai don alom tin bia ki mit tui hru zau chu alo hne ma upa ho po an kho pa ho kianga chuan fele chem pui hum chungin an wang lai chu an ngai mel hlom khop mai lal nuero chu engma soilo chuan liam sil nan tin bel puya chuan tuilo chuang ve hlu thunga naw matlak chung chuan vilin atui bur chu afobri bar mai pa ho le upa ho chu rilubet lo zet hian engama soi chuan anan ti ve sapa ma se zandangang chuan an ti tuimol lowani pasal tha keisa ta po zolbuk mai kil chuan pa ho bula thuin tlangwal ho chu che tangai thut po che dan turte alo shil mola pa ho ero chu in norna kalovin kom kara in sem dara kho chung hal tu manom thula thalngul ne na lo veng tur chuna tia ral nor thang chuan in hal tur anon tir nge donania in an hal to hi chuan thelangai nen kan tha hi ain pot dar nuai to mai thina trana khau monia chu pasal tha khau le ral nor thangan nei chuan anon ti mak mo turani man mo luata thalom zane lawa tha hi thil ol tak mai nia tu man mo lu tu ga thal tha lo sham kan tum don nia han ti charin zan lai ar chu aron khuang ta ala chuta pasal tha keisa ta chuan khaile kan man ruate ka en fela kan mel ma te chu aron lana hun trep tonia lau le zam chungaral kan norani chuan tlusa kan ni ti ganin thareng don nia tin asilai chuan en dik thua ka a chem pui chun lekle vutin he chem hian min la tlom pui ngai mi lawania ti pa chuan an nui suka pa ho chu pathum zela in kopin an tlangwal te chan khan lo lai aron kai ruk theina tur chu veng turin anin tir chuaka tlangwal ho nen chuan bel lei kon panin chu tatang chuan khoi lai po pandon se alai li lai berani baka a khoi khan thom po an revek theidona tin khan pop om pal po ni se pa ho in sem dar te chu an pui zung theidona ni chuta valupa ke wa chuan aralan lo na ye hanjimar ula kan man ruwa theu te kha endigang o lalin khi kan to tir hlek turani lo tin tlangwalo chuan fui sapa ekhai avatop laklo vele naktu zan lam chu kanin nuai le rep don ani mo anuam le done